ka channel lo thlir tu te in zawa in chi bai le vek ule ole tun tuma chuan tun laia thumal pahnih kan man pol na sat em chau le chia chungchang hi mi pakhat talina in lo hlok pui theinan lein lo hriat fia theinan an sei fia vele kan tuma ti chuan thumal kan man pula hi adik lo dan te kan hriat fia nan chuan thumal ve hi an sei fia ta ila a chiang ber ome ole ti chuan chau ti hi an sei fia ma sa ila chau ti hi thilzat soina ani a tin thilzat soina po atlem lam soina te wardeu taka thil tlem lampang soina tan te khan kan mang thin ti chuan a grammar tramang zong chuan adjective ani a soitawng khan thil tlem lam thil du khop lo lam soina atan kan mang thina chuan entirnan chuan nang chau ka thlang ber che an ti ang te ama chau chuna ti theilowang an ti ang chi te le hei chau hi mo nei to an ti ang chi te khan kan mang thina entirna ma sa pahni nang chau ka thlang ber che an ti ang chi te ama chau chuan ati theilowang han ti ang chi ate kha chuan chi anian hian kan man pol lem lawa ama ero chu entirna pathumna hei chau hi mo nei to han ti ang chi anga kha chuan hei chi hi mo ti ang chi mangi kan tam em maya kha I kan man dik lo dan chu ani tin adjective anga kan man fiala ma hian adverb thil ti soifiana atan te po kan mang ve bok thina entirnan chuan lekha chu izir tran chau emotia izir zo der to mo han ti ang chi tan te khan thil ti hun chung re lo lutuk ti ang chi han soifiana te khan kan mang ve thin ani kha chau kan man dan tur dik chu ani soitawng khan thil tlem lam du khop lo lam war deuh taka soifi anan le thil ti hun chung du khop lo soifi anan khan kan mang thin ani ti chuan chia hi chu thil ti soifi na thumal ani thunga hei abikin thil ti a po thil ti zo hlim hlot an chi khatiang soinang khan kan mang thina grammar tramanga chuan auxiliary verb pui phom tu ani berma yang chu katiang kha ani entirnan chuan kanin khel zo che han tiang chi te ilo thleng ve che lo han tiang chi te le puya chu dam lo ti ka hre ve che han tiang chi tan te khan kan mang thina tin heng ba ka hian verb soi fia tu adverb tan te po kan mang ve thina entirnan chuan ithu soi kha dik che alom ithu hriat kha dik che han tiang chi tan te kan mang thina chia bi khi chu kan man pol lem lo ni in ka hria ma ro chu chau lai kha chau man hun tan chia kan mang thin na sa hle hi apoi ka ti mizo tong thumal ani na ang lawa kan mang thin hi apoya kan aom je kan lo chik to thin si lawa tikhan nakin zela thang thar ten kan tong kha adik loin an thra chho zel don ani chu wa chuan hemi hetia adik lo zok kan hriat adik zok kan man zel hi apoi mo hle ani chuti ro chuan hemi chungchang bi ka hi chuan kan bible tele kan christian labu wa te hian an mang dik thin hle in ka hria ka phakang tok to ka lo chik ve china po hian chau man na tura chi an man hi chu a om lem lo ni in ka hria ma ro chu tur lai laron chuak thar hian hei po hi an man pol na om tlatin ka hria ka chiang to lawa tu hla berange hengte po hi soitawng khan kan hla thu hian tongkam dik lo te kan mang chho tamal mal maya hei te hi apoi hle chu wang chuan kan hla phua tu te poina tongkam hi kan man uluka kan tong te hi kan zir chian pe kha poi mo hle tin atop nan hemi thuma kan man pol thin pakhat adik lo thei dan kalo kema kalo ngai to ve thin kalo chian ve deuh chu presbyterian thurin pakhat na hi ani thuthlung hlui le thuthlung tharbu te hi pathian thu ani heng chau hi rin na le thil ti te na dik lo thei lo ani ti hi heng te po hi chia han mang do ni la chuan heng chia hi rin na le thil ti te na dik lo thei lo ani ti ang khan kan man ngai do na chu wang chuan chau man na hian chia hi mang fo to lo wila om ze dik tak angin heng thumal te hi mang ve ve thine la tha khopang ti chuan mi zo tong
kan lo hum hal zelanga thang thar te point kan tong kan thumal dik kha om zia kha anon tra chho zel don ani ti kha tra thar le ta ila na tang chuan dik takin kan tong kam kan thumal te hi i hmang zel tawng u